Awle rual lung M U P ten an in sak lei vungin a chhuat an hnawh zawl dawn a an hna tlang a eee M U P ho an kum sawmruk chung lam an ni vek tawh mai a an zahawm theh thawh hle mai a hnatlang hnatlang chhuak an tha a rual lunga kum upa tawh ho rual lung khua kum upa tawh ho an nia tihian lei an khawih a M U P in tur a ni a. Pu Dote te pawh an hma tlang a Pu a Hima te Pu Ramhluna te eee an zahawm hle mai rual lunga kan nu leh pa kum sawmruk chin chung lam an ni an khawngaih thlak ang reng khawp mai zawk a hei an lei vung han zawn te hi kum sawmruk chin ah chuan an hnatlang hi an taima ding mai mai lo khawp mai. J C B in reilo te an load sak a an hai darh sak a. Ruah lung chhur a veng chhur a lung bulah chiah a ni an hnatlanna hi hei ka nu pawh hnatlang a ni hi hei eee. He hei Pi Zomuani pawh Purila aia hnatlang a ni hi hei Pi Zomuani. Khutah khuan hnatlang tur an la chawl a thingpui te an in a. Pu Rohluna te Pu Zuia te Pu Lalhmangaia te. An thawk taima hlawm khawp mai hei he pu hnuna te zai leh ni te. An lei vung hi a hnawk a chhura lunga zawl an ti hnawk rup mai a mahse hei an inah khuan an thian thla vek tawh dawn a ni tunah chuan. Hei hi hnawh khah vek tur a nia chawhma hian an hnawh khat zo ang em aw chawhma hian an hnawh khat zo ang em aw pu zui chawhma hian in hnawh khat zo in i ring em. Kan thawh tluan chu kan hnawh khat thuak ang umm in la chak a bim hnuai lam hi chu maw aw in la chak tha hlawm tiraw e kan thalai kan la tam ang reng a hei. Kum ai awh hi an awm ve tiraw tleirawl zawk rawn thawk hi umm hei pawh hi pu Lalhlira ai a ni maw umm. Khi tak hi pu do zinga ai he pu do zinga pawh thawk tha dawn e tiraw umm eh hei umm upa pawl hi in in ngah tawh tiraw rual lungah hian umm anih hi. Eee pi zui pawh thawk tha e umm e hei purila ai muani a lo thawk a ni purila ai. Heu u hming hi pawh saw kum sawmruk a lo tling tawh a nih saw. Helai te hi hnawh tur a la tam tha khawp mai. Kum sawmruk chin chung lam the thaw an han ha tlang a nia an thawk sawt khawp mai. Rual lung M U P umm pi zawmi leh pu thuama pawh an la zawn. Tam thei khawp mai. An hnawh khat tep tawh e. Thehthla vak duh chu khalai khan bun tawp ro a tihian a chhuk thla leh zel thawng. Thehthla duh vak chu a harh thlak mai mai a theh a kha. Hei pu Thuma leh pi Ruatin an rawn zawn ve leh a hei an theh thiam lo re re umm. An leivung then tur hi a la tam ang reng a hei vawiinah hian an zo hman ang em aw hei kawng chhuat. Tang hian nia la tam khawp mai a. Umm J C B operator kha a lo la junior deuh hlek bawk sia. Lei vawng hi la tam that thek thek khawp mai. Thingpui in an chawl ta thap mai an hah tlang ta deuh aniang umm thingpui in an chawl ta tunah chuan. Umm hei an zu dawn e. Awle upa pawl ho pawh an hahthlak a an ha aniang thingpui an in thingpui inchawlh an nei anih hi in duh ve tho mai a hang chuan hmalai chawlh an nei anih hi zei zawi hlawm a. An lei hnawh hi hei an la hnawh zo lo hret a hei hemi rual chiah chiah tur hi nia an fit khat fit khat leh chanve vel a la awm a ni hei pawh kum sawmruk chung lam meizu. Ni riat nga a ni tawh a ni he lam pawh hi hei an la chhung zo lo deuh a ni hi thingpui in zawh ah an chhung zo mai ang an hma bak hi la ko khawp a hei an tleirawl tawh lo hlawm a zek zawk a. Nga bak a la ko khawp mai. Keini pawh hi kum sawm te kal leh chuan upa pawl an kan lut thei mai dawn a. E he lamah hian eirawng an lo bawl nih hi thing thingpui hang ka in ve dawn hei an chawfun an chawfun eee chawfun he lam hi eirawng bawl an nia hei tin thangin ar a rawh a. A rawh thiam khawp mai a kan ar hralh tur tih hunah puah chhawr tur a nih hi umm. Heta pawi pakhat a tlu hut mai a. He lama te hi a sa an la that mek a umm an puah thiam hmeichhia in hmeichhe lamin eirawng an bawl a ni hi eee an ti thiam khawp mai a mipa tha an chhawr a ni hi. Ar rawh hi tui hmel ser ser asin upa pawl ho hian an ei theuh dawn lutuk eee kha upa pawl member ah rawn in pe ve ro ar ei duh chu a thau hle mai a kurtai kg hnih ka rawn keng ka ring a duangin a sem theih lo a a lian lo thei lo A thenah te a thenah a lian a. Chu bakah maw mipa hian kum tai an lo hleh lutuk. Aw pa ho hian kum tai an hleh duh tawk. Chhura vengah uai uai hna hlang bawk a upa pawl an hmu tlang bawk a. An van thawk chak em umm vai duak duak tawh mai. Eh thingpui inzawh pawn thingpui inzawh an bung leh mar mar tawh a an la lai zo lo deuh a nih hi hei. He hei Pu Zira Pu Zira pawh hi an UP president a nia M_U_P president a ni hi tihian a lakna tur velah a buai a. A lai ve hman chiah lo a mahse ani hian a engkim an ruahman a an ei tur arsa te pawh hi tumin ka hria umm eh pu siam pu zira hian arsa tum em chhun hmeh tur arsa tum em. Eh an lai hniam ta khawp mai Pilaltani pawh hi thawk tha teuh teuh khawp Pilaltani hi lung an kar dawn a hei aw pu hela leh pu biak han lung an kar a ni hi kar che lawih lawih mai hei. An upat aiin an kar hi la chak a kum upa tawh kum sawmruk tling ve ve nia an kar hneh sawh khawp he khai a va chak ve chak ve saw saw. Pu Lalhmachhuana saw kum 62 chiah chiah a nia a la chak khawp mai hai saw kum 62. Umm he lam pawh hei an chhung sawt khawp mai an hlawh khat zo tep tawh a kum 60 chung lam vek an nia eh an thawk a la tha an tha a la tha khawp mai. Pural biak leh pilal tani an zawn a la tha he kum 60 pural biak a khuh zawn a la tha a ni. Pu Dote hi chawl reng mai a en chhin teh ang Pu Dote a a chawl reng mai a. Nge pu do te ha tawh mi nge tui in te hal tawh em eh khai a va chau hma zei zawi ve an haw lawk ila chau hma zei zawi e chhawl hal chhawk na a ngai tlat mai. Pu do te pawh chau tawh a nia thu zai mai hei tah a e lei khawih hi chu hahthlak a. An president pawh an chhungkhat tep a nih hi a hei chhungkhat chu mahse hei leivung chu la khat lo khawp mai. A pu do te pawh zawn leh ve leh ta a hei hei an in sak upa pawl in sak thlang lam atanga lan dan a nia hetah hian lung an rem vek tawh a hian. A thenin leivung an lo ti rual a hei pu zuia te. E hei a khat chak hle mai kum sawmruk chin chung lam vek an nia an thal a tha khawp mai ruahlung M U P te an an thal a tha. a ni thalai rual te hian kan en tawn a pawimawh hle mai tumah an thu mai mai hmel an awm lo a thalai thalai zawk te hnatlang hi chu kan thu thup zel mai a hei kum sawmruk chin chung lam an hnatlang a. Hei thut thup hmel an awm lo re re an thawk mar mar mai a naupang zawk kum 18 19 hnatlang zawk te hi kan han chhuak ve a kan kawng sirah te kan thu thup mai a cement chawh te pawhin thalai te hian upa pawl hnatlang hi. Kan entawn an ngai khawp mai tih kha kan sawi tel leh duh a ni. E in hnatlang ve ni maw Pu Thiang? Hei kan hnatlang a upa pawl kan nia maw? Kan ha ang reng hlawm khawp mai. Kan hna hi a hau tak a. Naupang lai tleirawl lai chak laia kan hna ang kha tunah hei kum 70 dawn ten kan han chhun zawm a nia maw? Rinaiin lo hau tak a nih hi. E a ni ngei ngei ang. In lai zo tep tawh lo maw hei? Kan lai ve teuh tawh mai kan thawk tam tawh pawh kan ti. Chuan Enge chhun lamah in hmeh dawn. Chu chu ka va hre ve lo em ve aw. E chu chhun chhun chaw tur chawhmeh tur i hre lo maw? Aw ka hre lo tlat. Kan hmu tur te an awm a han an biang han be chin pe an hrilh thei ang che. A nih chu dai luah ni mai lo maw? A nih pawh nih ka ring deuh tho mai. Ka hre chiang ve lo. Aw. Vawiin chawhma hian in zawh hman i ring em? Ring lo, lei hi a hmel en ang hi ni ngai lo va maw? Aw. Ehh hei cubic eng emaw zat a la awm ka ring a. Ah nih chu. An dah khawm hi maw? Aw. Tam a la tha em mai a, chawhma chuan kan zo lo vang. In thawh ho na i tha i ti em? Kan thawh ho na i tha kan ti. Umm. Nia kum sawmruk chuang vek in ni tawh a in thawk taima hle in ka hria i hah viau tawh lo maw? A hah viau lem lo ve hei kan in zangkhai tlang a kan theih pa tawp kan chhuah tlang vek a kan vai hian maw kan in zangkhai tlang a ni deuh ber e a nuam khawp mai vawiin kan hnathawk hi. A lawmawm e. He an chawfak puar peng pawng chawfak puar peng pawngin ih chhan an lo lai leh tawh a ni hi eh u ruat hi lam se tha ang eh hei an zo tep mai a zo tep a ni hi hei. Ka pu to te i chau to mi eh chau to ni rei roi a Ka chau to chi ka eh ala tlangval kar lian ve ngam le ta chu an va han zo teuh tawh em an zo tep tawh a ni hi an va han zo teuh tawh em saw an hnawh vum thur tawh mai a eee. Upa pawl nge nge an hnawh vum thuk tawh e e khai chhuan a pawh khai a chhuan a chu an cho saw saw president a ding fak mai a umm saw saw te saw president lukhum saw saw a ni e lukhum khum va saw. Hei an lo hnawh zo vek tawh a. E sir tihian in lo hnawh zo vek tawh a. Nia hei vawiin chu Mizoram Pawl Rualung Branch te kan mla in in sakna tur mla fund atangin nuai hnih min pe a chumi hmang chuan helai in hi kan han sa a hei a tirah chuan a in kha 22 leh 24 leh 22 kha a ni a a tlu tlem tawh a tichuan an in a fan atangin nuai hnih in tia chu hmang chuan hei lai hian kan han sa a vawiinah hei lei kan han chhung dawl a tlang kan han ko a hei mi sawm ruk dawn matute nen chuan kan han tlang thei a. MLA chungah pawh kan lawm a, tlang chhuak zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tin kan zingah hian hei Pu Laihnuna te, Pu Ralthawma te kum sawmriat chuang hmanni tlang kan nei bawk a ni. A lawmawm e. In zo tep tawh a ni maw? Kan zo tawn hnai tawh hei kan zo tep tawh a. Hemi a inchhung vur hi chu in duh tawk deuh tawh a. Hei hi kan duh tawk a nakinah a ke anga kan la zut rem leng a chuan cement in kan zut anga tha deuhin sak kan tum a ni. Pui dawn hle mai. Chaw kan fak a kan chaw fak kan buk leh chiah hei an haw bo te pawh hi kan awm lem lo niin kan hria. Kan lawm khawp mai. Thalai te pawn thalai te pawn en tawn tlak hle mai a tawh. Aw hei kan thalai rawn thawk deuh pawh hei heng te pu chhuan te te hi a ram kal tur a nia hianin a huan kal tur min ngaihtuah hei tian puia min rawn thawh pui a kan lawm a tin hei nupa rawn thawk te pawh engemaw zat kan awm bawk a ni. Hei kan inrel hi tunah hian feet 24 leh feet 15 in kan rel a chuan thlang lamah khuan kan nem thla a feet hnih leh chanve in saw lamah sawn hnih leh chanve in kan nam puk bawk a he lamah hian feet li in kan rel bawk a kan nam puk bawk a chuvang chuan kan inrel pawh hi te chhe lutuk lo turah. kan ngai a tichuan keini ang thingtlang tan chuan tawk ve pakhat hle a ni hei upa pawl hei keh tun hi hnatlangpui ang chuan kan vawi hnih hnatlang neih nan tawh a committee hnatlang hi kan nei nual tawh bawk a hnatlang hetia nawlpui hnatlang kan ko hian tlangpui thil sawmnga aiin kan la tlem loin kan hria a hnatlang kan thawk tha thei khawp mai a member te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. He ruah rawn sur a ruah rawn sur a hei zawh chu an zo tawh a ah an zo tawh ah ngai ang ti hian an zo a ni e.